ngày xưa trong quan thì tổ lo mi pa po beautician te kan ti kan tam to heng song te ek ki ei zon na kan nei thei Hruaitu ati dan kan siat wak lo chuan internet a hi aron mai sel thei to a mani zir pe tan phei chuan lekha kan zira sarkar na kher kan thok kha tunai a phei sarkar na hi awa to tin sarkar na thok ko hi aman nalu to le lo ma a pen som te na to le lo ka ni thap tiang so kha kher ta le wa na kon bin ta wa a thiam tak ta so te le wa chu bang son bin da se lo em ang e so na nge ka da ton khát tiền ăn tập tụ bốc khan chơi ở gần pass rồi gần mà làm cũng gần tổ cuộc của song hi để khát tiền ta chơi thì mà har sao có gần ngày tên alo chặt zia gần khía gần thòng zia là thế lúc ấy thế hi achania gần cũng tụt làm gì hi lúc ấy tụi nó tắm tụt mình mi pa phê kan sam hi thang chak sia ka khat na de kan me ta nia chu ba chuanin ei zon na tla ei zon na po kan ta pang na kina kan ne ya kan sir sa chok se la na ki ta i sarkar na zaum tak kan tho vek thei lo ko in ei zon na bere ma chu kan tak tho ngai kan nu pui kan pasal panaw ta kan chok na to sila ka kan nu le pa te kan chom len na tu le kan nu le pa te du thu sa kan ti ro tin na tura ei zon na ngel net kan ne ngai chu tiang kan nei chuan ei zon na po ni ro se kan na tho kha an na kha sa ma sang lo no kan na kan ti zong the na tu kan na tho da ni na sila nga ya en na po thu ki la kai ma ni kan zir chuan na za oma ni vek na sam de ko kan zir lem lo chuan na za om lo wa chuak mai chu ba chuan en ki ma kai ma ni kan poi mo kan kal zer na tura tan ko kai ma ni ze kan poi mo kan nu le kan pa te chuan na tam zo phei chuan kan zir na en nge class a kan patia en nge kan va zira en nge kan ma ba ka kan ma chok zer ti ko tum siat pui to cái mà đi là khi nào thì là thọc căn tiền khăn căn Zirlaite căn thì chuan thì tổ căn Zir các căn là thôi đi chút tiền ăn chuan hết là mà là thọc mi căn thì quên cũng là thọc mi mỏ office cái là mỏ ai mi bỏ đâu đi là căn thì tụi ta luang ta cả chặt ta cả thì tổ chua căn thì hiện in cái mà đi này à giống Zir mấy ở đâu đi à mi đắng nữa na hiện bồi lâu là cái mà đi nữa na chịu hiện hei hi ka ti chuan a thadon lo hei hi ka ti lo chuan hemi hi ani anga kom hi ka ti tura ni ti kan sia tanga ya tin abi kin Zirlaite zinga te nula thalai te zinga nula thangwa te zinga hei kopui bial pa sta me a kopui te kan nei ve thi hanin biaka hanin kop an enga model te kan nei ve thi nakina khang te kha kan nu pui kan pasal tu te an ni kher lo te hi ria ila nakina min hole tu le kan lo in chen le pala min nui za turin tu ma om lo ila ke ma ni kan in hung thiam le ke ma ni kan za oma ke ma ni ina thei to pa kan zir le ke ma ni ta na ni ti kha ria ila te kha ka soi thei to mi se Tapin, the Ex-Officio, Environment and Forest Department, Government of Lalramawia Thokani, Akha, Zaiin, Sim, Ani, so, Chan Sali Kazai, Dorin Login Prince, Aloy Port Sungin, hey, section in here, hey, Dogma, hey, Dona, hey, and boy, again, Dona, so, section the Kando, Shakangila. Thì Zirlaite trong căn bị khắc cần xây đủ chút cái kỹ ni hi anh sẽ tiếp tục làm cặp nhà BF thì cần training ạ cùng thì đó tạo cho education cần riêng report nói trên nền thiên bản nói Asian India cần thiên media và India
tin một ta nên tiệt thêm các bạn giết số education thì cái nghề đầu tiên là cái bạn giết này cũng khẳng định rằng số phạm bắt tổ bắt các thủ lão cho education số bị đặt tới ta nó số ta được tura tiền chú anh em vào trong sản xuất Zirlaite làm cái tập bộ là cái nào na in bắt học đó này tin hà hi kan soi du chu zaum le zaum lo ti hi lo am mi sin ma hian zaum na le zaum lo na hi ma ho mani e chu hu na chuan na ten ta bo sum do ta poi na le chu hu na chuan a poi bo e chu Mizoram tan Chawlhhmun ven tan en ma i ti lo chuan education ka fail chu education a e dal bi e train chu kan zia chuan chu mi ma chuan India tan Mizoram tan Chawlhhmun ven tan mal so na ni tur ni it hian ta fit ta kha chu Zaiin na Zirlaite ka inbil wa lo mo pangula nakina Chawlhhmun ven ti ruang tu Chawlhhmun ven ti ning thatu in ni thing na turin Zaiin a hian inbil wa lo om prang se chu ti tu chuan chon na turin e tan cha mo cheu ni chan chani kha
na phong kính lục đâu kan si ka tin chin zo in ka ron soi do ni chuan kan soi le du chu in chiam na kha poi na ken do na in Zirlaite te po hai tel thi tura mai la se so ni chiam na kan chu chu a to ba ni do ko to te chu ba hi ka kan poi na ken do na ba min section ta na that ne bin ga ni chon ong he cha kha ai do na ni in chu ba program to che ong to rin na to te po kan so ma ni Zaiin tu pakhat kan nei do no kan na thek kan do no tuna chuan kan secretary te kan komina HSLC le HSLC pass te choi moi na turin kan so me kan din hun ron ko se thang ne Ari nai na thim amrenga ti te hi kan keng te Rolo apuya fanai apa zewa na fanai Asst Siro sapuya apa siro Thanmawia Asst Ar Vanlalsangi apa Lalramengzauva First Division Joseph Lalramawia apa Lalchhanchhuahi Grace Bial apa Vanlalruata O te khan du to kela kan Vice President khan in milo se sak velen sela Vanlalruata apa is Laltanpuia Steven Lalramengzauva apa si Lalramawia Amasa Lalramawia apa Ezekiel Laltiomhima Christian Lalpekhlua apa PC Lalsamali Lalramengzauva apa Lalramawia kiamte Zia sual pal emo kim lo te aum the kha kan isin le do ni bana hian in ti kim lo pal ti sual pal spelling mistake eno mari om the ni a nakina ashana ro complain lo in bana hian in no sai do ni a larin sangi pa chaw apa la sang lo ra Lalramawia apa larin fela Ani han so hianin kan Assistant Secretary khanin Laltanpuia kan Vice President Lalome Laltanpuia apa si Vanlalruata Lalruatkima apa Lalthara Timothy Vanlalringa apa Isaac Vanlalhruaia Happy so hianin ka treasurer kha senturin lo chuak le sela Zothan sa Kaleba Lalrammawia apa is Frank Thanga Asok kapal so anira Happy so hianin kan si Pumaru atakan milo sem sakse arts
Vanlalnghaka apa is Laltanpuia arts. Christopher Lalramengzauva apa Lalramengzauva science. David Laltanpuia apa beisei Laltanpuia science. Hence, hearing that advisor, Pujem Sakha, Ring Se. Oh, tomorrow it's not unloaded. Lalramengzauva apa Thangrosiama science. Lalramengzauva apa Bial Lengkhawm. Lalchhanchhuahi apa Lalchhanchhuahi arts. Lalruata apa Zaiin arts. Lalrammawia apa tura science. Lalrammawia apa Vanlalnghaka arts. Hunserh local council puchwate local se advisor te pahnih ko katum na anu boideng ka hria puchwate khan ya semsak beisela Silarin fela apa Laltanpuia commerce. Arnold Zaiin apa Arnold song Malay commerce. Laltanpuia beisei apa Asst Malay commerce. Margaret Moi apa Laltanpuia arts. Lalramengzauva apa Peter Laltanpuia science. Claire Lalramengzauva apa Lalramengzauva arts. Ikhani bana lohon sakute lohla sakthei kanom chuanin along modam kan thiate anom chuanin Zaiin kal lo te kha ti chuanin in report si Zaiin kal si dong lo kha pal thei ania i valan sale
intihsiak Laltanpuia anga irozuan himdawin thian pakha Zaiin dan Endiktu setungila rilo sampai itu kudonya John la pahnih kan ya sudi rolin Zaiin masa turte dan potluanga hay gan Hruaitu Lalramengzauva ektin nge Endiktu ekchen nge tite aron zo thina hay kan senior te namai ro chu khatiang ha puan chu ni ngai lo a bihang lo zir sala
muna nên thì người đó thì khác chủ na này à cho này cái senior te kan so kan bin hala cho nên Zaiin sa turi kan potama Lalchhanchhuahi affair lo em ấy thì không còn khom sẽ là section team leader phép hàng ding lúc không ai đâm đồng kêu em là section team leader section 4 ra trong mình một sẽ là anh đột khá mình kalula cho nên ta info kami non silang Zaiin sa tura 1 okay 4 3 2 1 in kalila sila hindi la koma dengan itu berhalala tu fuihna saya section 4 fuihna mo chi hanon podlese section 3 Zaiin masa berdoa dari itu What section 2 section 1 leader harap kal ve sim seron pot ve sim lo se section 1 atau peran Zaiin section 2 Hruaitu section 3 masa peran section 4 ando dona ni chuan kan sota kan lasak tur kan porle dona ni Zaiin masa bertu section 3 khan Ex-Officio nghe đã sắp tố thì gặp rồi cần lấy intihsiak tu khác Zaiin tổ yang tỷ lệ Tapin dan Hruaitu dia dia heta hian intihsiak ani sesu Zaiin masa bertu section 3 khan tanga section 3 chính số các không ai đồng tình đều lên cái này share đi đâu cái nào là share đâu đồng tình ha section 3 để ý là Zaiin sẽ rất là đi qua lên mà hôm nay chúng tôi làm section 3 các cái nghe leader cũng khá bị problem được rất rồi là được rất rồi là tôi này Number 1 Zaiin cầu yang thì làm ngin ma làm xuôi đồ nó đi Zaiin cầu yang hun kalte zung Samtam soptan lo no quy Samtam soptan lo na ro quy Yase no ka Ramani Lungai tu lo bilal ro Yma
le leader haro kal ve extra ni ngai ro dang na sam ni so ko ko ka do ni Section 4 in Nadu Ber Barak Su Umur Kota in Lange Tapin Anrum Wailo Iga Section 4 Ano sa doon ni Tapin Anrum Wailo Zaiin to yang la mangin section 2 tên là Zaiin đó ni tu dốc hà anh chị chuyện là chủ đề ở đây đúng không
Tapin nan room mai lo section ko in so be do ni section ko so ka chin xian nan ma le Tapin room ngai lo beisei Lengkhawm pakhat na hian in combo roxy combo sim khat le ti man fe kha dong do na battery backup pa do na kare ngom lo pon na man thei do na bluetooth in la connect thei boka karaoke pui thei bok do na fm pani a chhum do boka ni a thadon khop bai chu hesi pharmacy le laboratory nurse ma mo ni ten chungkua ron sponsor ani ani khu an dora khuan doctor ron tu dentist ne ron tu tiklai pon an omrega tisen te sang zu thengin te sang akal pui thei ren bokani ichuanin lo man pahnih na kha an mo em tho floodlight 100 watt ani dona Lalchhanchhuahi electrical stand sponsor ani warranty ani dona ichuanin pathum na po kha floodlight tho ni ma ro 50 watt ani thung dona Lalchhanchhuahi electrical stand ro paya bo electric tura discount rate na zuwa tekho ani kan wai le in bullo ka puan oma inverter te motor battery khet khani nan nei ani ichuanin pali tangwal fel khani section 2 lo zong ma chiara ma sponsor po pia khani section 2 a chia to na ni section 1 so han diang le Zirlaite po a chia to khani lo sia se stage na no i po a chia te le sponsor po han tu chu ni lo sia pu se section 1 so a tu te kan ni ha lo sponsor ka ti no chiara poi da poi mo nia
thum paliat ke sang thum oh section 2 song hit le section 2 song sport chela le sia ko ni section 2 song ada simen bahasa oh thum ni section 3 song thum le le sa ya ko lo lo section 2 song sport secretary lo sia ya so mo ta ma so ni section 3 leader 3 intihsiak thakima hawma anam pa palhawa me thei mai pa ta sia ko Tuma section 4 Tuma as possibility of Zirlaite was ulu kami ulu mangkarai manusia was sport chairman pawha section 4 ni documentation secretary section 4 ni Satu baru. Oh, chairman le, kan advisor te. Kalau gitu itu le, Zirlaite lokal zong te le, Yma ke member pui zong te. Zaiin local zong Zaiin brak suai hingin si bai ka bu chewa lom thu ka hil chewa ni hei Zaiin Yma Day voi som kuana alom na turin brak suai executive committee chuan zan ni som pathum zan le ni som pali chun le zan man ni se ti na rela chuta azan masa zo atil ho ting tura local zong te chunga le Lengkhawm zai intihsiak na thonhem ngai taka local section member zong te chunga lom thu ka soi bokani Zaiin hian kan hun to ma se kan Yma Day hi la to mai don lawa naktu ka kan de Lawmna na kan intihsiak na final day turte la niya chunga kal vet tur le naktu zana kun kan mana local le turin member zong te ka som bok chewa tin kan thian te po kal tur som turin kan cha du bok chewa ni Zaiin hian e kan Hunserh mang turin kan pui thiam siau kan han nge na kan han ruata din ti ho fin sakatan lom le kungdama po ya engeni ko hantina kan pastor te kan ko han enkol tu te kan han som thina min ti lo din sakzela wang hian lom thu kan soi bokani tin Zaiin hian kan program lo din the nana thil poi mo mai ei kan sound te tiang banar te min buai pui sak tu le asaring min buai pui sak tu te chunga lom thu kan soi boka tin kan soi angin Zaiin hi la to don lawa naktu ka de hi la kal don ani ti min se chewila thanga tin Zaiin hi kan nu le pa senior tak ten Lengkhawm zai te min han ho theya min han pui the min zai pui theya alom dan dang dai khop mai Hruaitu tan chuan mu an nuam khop mai alom an chunga po lom thu kan soi bokani tin naktu ka hun lamman tur ma ni se kan sports sub committee te an in pm ema engkima voina po
anh nghe nè căn lỗ man lạc turte boy pui tên anh boy em mà anh chung po căn lỗ man nè nak tu zana po chiang le zualin kan secretary te pon an la ron ti tura ngai la tin kan hmun zong zonga eng kima pathian min kai huaina lom thu soi vekila keima ni mi mal thewin chu kan in cha to ni khazong kan mi ro se ka lo me Zaiin Chawlhhmun Chawlhhmun